Helai hi tut dungah chuan lian ber a kan neih thin a ni a li bial kan ti mai a li lian tak mai thuk tak mai a ni a marawh chu hei cyclone rem mal avangin tihian li a lo pawm tawh lo a ni tihian khawmualah a chang zo deuh vek tawh a hei te reuh te in tihian a luang ker ker a ni heng zawng zawng hi tun hma chuan li vek a ni a li biak an tih leh li bial tak tak a ni a hei ti hian a bial kulh a ni tunah erawh chuan khawmualah hian a chang zo ta a ni hi. Awle hei tunah hian Salsa bual W R C leilet hmunah kan awm mek a tichuan henglai hmun hi in 22 in buh chin nan leilet an siam thin a amaherawhchu khuarel chhiatna avangin tihian leilet tual zawl zawng zawng chu tihian thing te a rawn dah a lung te a rawn dah a hnim te a rawn dah a tihian chei hlei thei lovin mi harsatna a rawn siam sak a ehh in 20 chuang in tunah hian buh kan chin thin te kha kan ching hlei thei tawh lo va tin chu mai bakah thlasik thlai te an siam thin a bean te mai an te carrot te tomato zikhlum antam tih te hi a hmun atang hian tam tak an thar chhuak thin a a pawi hle mai a khuarel chhiatna kan tawk hi a bik takin sasa ball hian kan tuar nasa em em a kan ei leh bar zawnna kawngah harsatna min thlen nasa em em a ni aw hei leilet thlam a ni a chuan thlam te pawh hi a hran pah a din leh a niin ti hian thlam mumal te pawh kan nei thei tawh lo a ni aw helai a hnawk te saw khawi atanga lo kal nge saw ti hian hnawk lian pui pui tui lian in a rawn chhek khawl a ni helai hmunah hian helai hi thlam hmun a ni a ti hian thlam a chim a hian hei ti hian ti hian chhawl ti hian aw hei hi thlam hmun bawk a ni a hei hi tui lian ina lak a ni a hei hi puala remsanga thlam hmun niin ti hian ih a thlam ruang pawh hmuh tur awm lo khawpin ti hian he tui lian in ti hian a suasam sak a ni. A sawi tak ang khan saisih helai leilet nei hi in 22 kan tih kha chung zawng zawng ina an cover chu hekar 50 vel bawr a ni a chuan phur tam tak tak engemaw zat phur engemaw zat hi saisih leilet atang hian bun thar chhuak thin a eh sasa buh leh bal. Helai hmun atang hian ka intoh delna ber pakhat te pawh a ni thin a amaherawh chu tun ding hmunah erawh chuan ih hmalak tur hmalakna ih a hau tak dawn hle mai a hmalakna tur hi kawng hrang hrangin a awm a ih keini mirethei tan chuan hetiang hmala tur hi chuan ih a buaithlak hle mai a. Kan sorkar lam atang te pawh hian emaw department lam atang hian hma min lak sak thei sela chuan kan va lawm dawn em tih hi leilet nu leilet ti tu te lo nei tu tena kan mamawh leh kan ngenna ni ta sela a tha ang e.